Pathian thu thiang hli milo ngai thla ang u chanchin tha lukazia bungsom pathuma tangin insim lo chuan in thi ang tin chuti lai tak chuan tu te emo an lo oma chumi te chuan galili ramami pilatan an thisen an pathian biakna satal te zinga atel sakate chanchin chu iswa an hrila tin ani chuan an hena chu galili ramami te chu chutiang thil an tuar awang chuan galili ramami zongzong ain misual bik ni in ringem ni nisu e ka hrila che u nangni po in sim lo chuan chutiang bokin in boral vekang tin silom in sangin mi som le pariat adel hlum te po kha Jerusalem kho a om te zongzong ain misual bik ni in ringem ni nisu e ka hrila che u nangni po in sim lo chuan chutiang bokin in boral vekang atia achanga thei puira theilo te khin thu tin he te khin thu hi asoya tu inemo agre phuana thei pui kung pakhat aneya tin akunga chuan ara aron zonga pakhat ma amulawa ti chuan grep hrui en kol tu hnena ngai ro kumthum chung hian he thei pui kunga hian ara ka wazong thina pakhat ma ka hmusi lo kidro enga tinge hmun po a omrang ni ati a tin ani chuan hnena kapu kumintal hi omsela avelin kalayanga leitha ka vurri ange chumi hnuwa ara chuan a thanga ara lowero chuan kitmayang che ati a ramhuai man meichhia cholni ati dam tin cholni ani chuan in khomna in pakhata azertira tin ngaite kumsom le kumriat ramhuai man chaklo vei meiche pakhata om chumi chu akun renga ama chuan adingil thei top lova tin isuan hmu vele akova a hnena meichhia i chaklo na chuan a thla ta ache ati a tin achunga akuta ngata ti chuan thok le khatan angil ta ngala pathian a fakta a tin isuan cholni ami ati dama wangin in khomna in ho tu chu athin ura mipui chu abia a an hnena mihring na tho na tur ni ruk a omlom chu mi chung chuan local ula intidam ro u cholni a local lovin ati a nalpa ero chuan a hnena nangni vervek te u cholni a ma ni se bong emo sabeng tung emo a chu eina ata phelin tui in turin in hruai chuak theuh thin ani lovem ni he meichhia hi abrahama fanu ani si a ngai te u setanan kumsom le kumriat aman reng hi cholni a po he mi phuar hi han phel saklo zia emni ati a achanga chung thu a soilai chuan a hmel ma te zongzong chu an zakta a mipui ero chu athil ro pui ti zongzong awang chuan an lom veka an tam chite khin thu chuti chuan ani chuan pathian ram chu eng ang nge ni engnen nge te po ka te khinang an tam chi fang khat mi inalaka a huana a the ang chu ani chu alo trowa thing alo ni a chungleng sawa te chu azara te chuan an riaka ati a doidim te khin thu tin pathian ram chu engnen nge ka te khinang atile a doidim meichhia inalaka changphut te khong thum zinga aza a atho vek thlenga a phuma ang chu ani ati a tin ani chuan zertir chung zela Jerusalem kholam panin kholian le khote te atlo zela kongkazim tin tu in emo a hnena chandam te chu tlem te eman ni ati a tin ani chuan an hnena kongkazima chuan lu tum sham ro u ka hrila che u mitam takin lu an tumanga an lu theisi lowang in nei tu a thoa konga khar hnu chuan nangin pona dingin lalpa kongmin hon sakro ti a kong khar in ron ki khuna anin khoi ilame mi nge in ni ka hrelo che u ti in a changang che u a chuti huna chuan nangnin i hmu a po kan ein kan bar to kha kan ko thlera te po izel tir thin kha in lati ang tin anin ka hrila che u khoi ilama mi nge in ni ka hrelo nangni thil sual ti zong zong te u ka hne na ta kalbo vek ro u alati ang Abraham ate Isaac ate Jacob ate zol nei zong zong te chu pathian ram chhunga om in hmu a nangni pona hno chhuwa in ni in hriat huna chuta chuan tra le hathial chu a omang tin chhakle thlang chimle mara tangin an lo kalanga pathian rama an lo thu ang tin ngai te u nu hnung ber te po hmasa bera om turan oma
masaber te po hnung bera om tur an om ati a isuan Jerusalem amang an pui chuti lai tak chuan Farisai tu te emo an lo kala a hnena chuak la hetata hi kalbo ro Herodan ti hlum che adu em ani an ti a tin ani chuan an hnena chu si hal hnena chuan he thu hi va soi ro u ngai ro voina nen naktu ka nen ram huai te ka hnut chuak anga na te po ka ti damanga atuk le a ka zowang engpo ani ro se voina nen naktu ka nen atuk le a nen ka kal zel tur ani Jerusalem khopon lama zol nei thi theiani love ati a o Jerusalem Jerusalem zol nei ho that tu I hne na an ron tir te lunga lo deng hlum tu arpuin mani no te a thnuaya a opkhom angin ifa te voi engzan nge opkhom ka tum kha nima sela indu si lo ente u in chu arwa ka hnut chhia che u ina omta ka hrila che u lalpa hminga local chu a enga thole in ti hma lo chuan mi hmule to lawang ati a bungsom palina damlo vung ti dam tin heti hi ani a cholnia Farisai ho tu pakhat ina cho ei tura akal chu an en thlenga tin ngai te ama a chuan damlo vung mi tu emo a oma ti chuan isuan dan hre tu te le Farisai te chu abia a an hnena cholni in ti dama thiang nge thiang lo ati a anni ero chu an ngoi renga tin ani chuan damlo chu achela ati dama akal tirta a tin an hnena nangni zingan in sabeng tunge mo sebonge mo tui chhun chu a tla sela cholni po in tunge hnuk chuak ngal lowang chu ati a chung thu chu an chang theilo le boka in ngai tlom na le in phalna tin an misom ten thut pha thaber an thlan thin zia a hmu a an hnena te khin thu a soita a loi chu ei turin tu in emo asom huna che chuan thut pha thabera thu su ang che chuti lo chuan I aya mi thazok alo som hlawanga ti chuan a som tu che chuan he mi thutna tur hi kian ro aron ti ang chia tin nang zak takin thut pha thalo bera I thule si ang an som huna che chuan thut pha thalo bera thu zok ang che chuti chuan a som tu che alo kal huna I hnena thiana thut pha thadewa thu ro ati theyang che chuti chuan I chokil puite mit mu a chuan choi moin I omang in ngai hlu apiang an tlomanga in ngai tlom chu choi moin an omang ati a tin asom tu hnena po chuan chhuna emo zana emo roi I the hunin I thian te I u nau te I lai chin te I veng hausa te chu som su ang che chuti lo chuan an som vele ang chia an rul le kherang che roi the hun chuan pachhia te piang sual te ke bai te middel te som zo kang che ti chuan chung ang chuan rulna tur che an nei lo awangin I enga tholang mi felte thole huna rul le ini don sia ati a roi ro pui te khin thu tin a chokil pui tu in emo chung thu chu a hria a hnena pathian rama cho ei tur chu an enga thole pathian rama cho ei tur chu an enga thole ati a tin ani chuan hnena mi tu in emozana roi ro pui taka thia mitam taka soma tin a ei hun chuan ami som te hnena local ro u tuna engkim pe anita e ti turina boya tira tin anza in thukhat vua in chuan laman nei veka ama saberin a hnena local leita a enin ka kal atul ani mi khongai la mi han phat sakang che ati a tin midangin sebong tuak nga ka leita a chia a tha fia in ka kal dona mi khongai la mi han phat sakang che ati a tin midangin nupui ka neita a chu wangin ka kal theilo ati a tin boy chuan apu hne na chung thu chu avasila tin in nei tu chu a thin ura a boy hne na chuan chuakla kothlera te komkara te kal thuai la pachhia te piang sual te middel te kebai te heta ron hroi lut ro ati a tin boy chuan kapu I thumi pek ang khan ka ti to a nima sela munala chuang ta fo ati a tin apu chuan boy hne na chuan chuakla lamliana te daya te kalla ka in khanan mi han thlem lut ram ro ka hrila che mi ka som te khan pakhat ma in ka roi the an ei lowang ati a
I suwa zui tu ni man tin mipui tam taka hnena an kal ve a ti chuan ani chu a hoya an hnena tu po ka hnena local chuan apa te anu te anupui te afa te a unau te a faranu te ama nun nen lampo a huat lo chuan ka zirtir ani theilovang tu po mani cross pu ami zui lo piang chu ka zirtir ani theilovang nangni zinga tu po in sang saktum ula atira thu in sakzo na khop sum in nei le nei lo hre turin aman tur chin tu nge chhup lawang che o chuti lo chuan lungphum to zeta a sakzo thei lo chuan a ena piangin he mi hian in a rel tinga a sa zo thei si lo ti in an nui san da ang an nui san da ange tin lal tu in nge lal dang do tura akal donin atira thu in mi sing hni ne na ama do tura local chu mi sing khat nen ato ngam don le don lo miron lowang chuti ani lo vek le lal dang chu lataka ala omlain inrem na lam thutiam dil turin palaya tirang chutiang bokin nangni zinga hian tu po anei zong zong kalsan lo piang chu ka zirtir ani theilovang man tlak to lo chi hi a tha e nima sela chi po adak to chuan engin nge an ti al le ang leitan a thalowanga ek dur tan po a tha hek lowang mi inan pai chuak thin tu po hriat na tura beng nei chuan hre se ati a bung som panga na berambo tin chia khon tu tele miswal zong zong in athu hre turin a kiang an ron pana tin farisai tele le khaziak tu te chu hemi hian miswal te apola an hnena te chu a ei ve thin ti in an phun noi ve a ti chuan anin an hnena he te khin thu hi asoya nangni zinga tu po in beram za nei ula an zinga pakhat hlo ang ula thalera somkwa le pakwa te chu hnut che in abo chu in hmu le ma lo zong tu nge zong lawang chu o tin in hmu le chuan lom takin in kokia in puthin tin in thlen ve le in thian te le in veng te in ko khoma an hnena milom pui ro u ka beram bo kha ka hmu le ta e in ti thin ka hrila che u chutiang bokin mi fel som kwa le pakwa sim chuan to nei lo te chunga ai chuan misual pakhat sim chunga hian vanami an lom zo kang dulibo tin meichhia tu po duli som nein pakhat hlo ang sela khonwar hala in phiatin a hmule ma lo zong tu nge ngun takin zong lawang tin a hmule chuan a thian te le aveng te a ko khoma milom pui ro u ka duli hlo kha ka hmule ta e ati thin ka hrila che u chutiang bukin pathian van tir ko te ma a chuan misual pakhat sim chunga an lom thin ani fapatlan bo tin mi tu in emo fapa pahni aneya tin ano pangjok chuan apa hnena kapa ro ka chan ai mi pero ati a ti chuan asum chu an hnena asem ta a tin ni rei lo te china a fapa no pangjok chuan a chan ai zong zong chu ala khom veka kholam hlataka akal ta a chuta chuan nuam lutukin a oma asum chu a khoral tamai maya tin a deral zo vele chu kholama chuan tram na satak mai alo tla a eitur alo ta chamta a ti chuan chu mi kholam mi pakhat ava bela chu mi chuan vok chope turin alo lama atira tin englo kom vokin an ei te chuan in ti puara du em a tuman engma an pe si lo tin a in hriat chhuwa vele kapa hne na in hlo fa te chu ei sen lo vanei an tam ve nen keila chu heta ril tramin kathi don si a ka thowanga kapa hnena ka kalanga a hnena kapa vanami chunga le nangma mit mu in thil ka ti suale I fapa awu atlak ka ni talove I hnena in hlo fa pakhat angin misiam vero ka ti ang ati a ti chuan a thowa apa hnena akalta a chu ti chuan hlataka ala omlain apa in lo hmu a khongai em a atlana a ira chuk to a fop ngoya tin a hnena a fapa in kapa vanami chunga le nangma mit mu in thil ka ti suale I fapa awu atlak ka ni talove ati a nima sela apa chuan aboi te hnena puan thaber kha hanla thuai ula hansin tir ro u akuta zungbun te ake pha phekhok te bun tir ro u sebong no thau tak kha hantal hanla ula sebong no thau tak kha hanla ula tal ro u
hlim takin I yang u he ka fapa hi athi a alo nung le ta ani hi abova kan hmu le ta ani hi ati a ti chuan hlim takin an om tan ta a tin a fapa upa zawk chu lova a oma tin in alo thlen dawn chuan englo tumri le lam thawm a hreta a ti chuan chiahlo pakhata kova chu enge ni ta ti in a zawta tin ani chuan a hnena ina walo hawnga him taka a hmu le awangin ipa in sebawng no thau tak kha atalani ati a tin a thin ura alu du talova tin apa chu alo chhuaka a thlema nima sela ani chuan apa hnena ngai ro kum kho heile chen hi ka chom chi a I thula hi ka oi lo ngai si lova ka thian te ne na hlim na ka siam na turin kelte po mi pel ngai si lova nima sela hei I fapa no chi zuar te hne na isum e ral vek tu hi alo ho vele atan se bong no thau takha I lo tal veya ati a achanga tin ani chuan a hne na ka fapa ka hne na om reng ni alom ka nei zong zong hi ita ani e hlim tak le lom taka om tur ani reng alom he inaw hi athi a alo nung le ta a abova kan hmu le ta ani si a ati a ti hian luka bungsom pathum atanga bungsom panga kan lo chiar zo le ta a kan thu chiar telal pan mal min som sak thau ro se amen